Vawiinah chuan guitar lesson thar kan zir leng a, vawiina kan zir tur chu F Zomuanpuia leh HT Lalthanzamin Hmangaih Mengmawi te tih hlan sak kha perh dan kan en dawn a ni. Hmasa berah chuan G in kan la dawn a, a sang a C, a hniam ah D, minor ah hian A minor, chuan A D7 hi vawikhat kan hmang bawk ang, D7 chu tiang kan hmet ang, i kuzung chalin first fret second string, kuzung laiin second fret third string, kuzung uin second fret first string. Kha kha fourth string atang kan strum thla ang. D7 a ni ang kha kha aw. Chuan a hmasa berah chuan a verse hi kan en ang a. A verse ah hian chord progression hi pahnih kan nei dawn a. Hei hi a verse tinah a kual vek dawn ni avai hian a inang vekin hmasa berah chuan G, A minor, C, G. Chuan kan strum dan tur chu down, down, up, up, down, up tho kha kan hmang leh ang. Tikhan kan zawm leh zel ang aw. Down, down, up, up, down, up zawhah khan down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up kha tia zawm char char kha a ni mai bul tanga tawp thlengin hmasa ber a first progression hi kan sa chhin ang aw. Thinlai ruka ka vei reng che Ngilh ni awm thei lo duh duh ah khan A minor aw Duh lai mampui theih ni se tu dang ngai ah khan C ah aw Ngai lova len dun kan nuam ah khan G Chuan second progression ah kan lut leng a tah hian A minor, D, G, C, D, D7 tikhan a kal ang aw tin a kan strum leh ang. Min dawn ve thin ah khan A minor ah kan lut ang a. Min dawn ve thin che maw di aw hmangaih men mawi te ah khan G a C down down up up down up D down down up up down up D7 ah down top in tikhan aw kan ti leng aw. Min dawn ve thin che maw hmangaih meng mawi te. Tikhan a kal ang chuan second verse ah hmeichhe part a rawn lut chiang a, tah pawh hian first verse leh ka tih aw first verse nen kha a inang a, chord progression pawh a inang vek a, second progression hi a tawpah D7 hi kan belh tawh lo ang a, a tawpa D leh C a down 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 up kan tih kha tiang kan ti ang C ah down down kan ti ang a D ah up up down up tih kha kan ti ang a chuan a chorus ah kan lut ang second verse hi first verse tawpna atang hian kan sa chhin ang aw Min dawn ve thin che maw hmangaih meng mawi te. Ka duh ber che aw ka ngai em che Sak hmel tam loh chu rei lo te ah pawh Eng dang reng hi ka dawn thei lo Nang chauh lo chu Ka tan chauh rinawm in aw Hmangaih di val mawi si ah Down down di ah Up, up, down, up chuan chorus ah kan lut ang. Chorus ah pawh hian chord progression pahnih kan nei ang a, hmasa zawkah chuan G, A minor, G, C. Kan strum dan pawh kha ngai vek ang, down, down, up, up, down, up tho kha a ni ang a. Second verse a tawpna chuan kan sa tha leh ang a. Ka tan chauh rinawm min aw, hmangaih di val maw. Nang ngaih vanga luai thli nul hi, van zai rel har lua e, di bawih te tuan tul zai rel har ngei e, mi u u u. Chuan second verse ah second progression ah ka tihna kan lut leng a A minor D G tih ang kual leng aw Mi u u u I zun leng a A minor aw I zun leng ngaih vang hian maw hmangaih meng mawi te Second verse third verse ah lut ang aw. Min dem lo se zaleng zawng ten Di zu ngaiin ka tham len rual zinga Mahnem thiam reng ka tawng si lo Ka di lo chu I tan chauh ka hlan e aw Hmangaihna rinawm Si leh di ngai bawkin down down up Up down up nang ngaih vanga luai thlu nul hi van zai rel a har lua e di bawih te tuan tur zai rel a har ngei e ni u u Second progression I zun leng ngaih vang hian maw hmangaih meng mawi te. Fourth verse ta leng aw. Kan karah hmelma lungmawl hrangin Lungduh sam mang then nan dawt thu an zam Mahse sirah i hnawl zel ang aw Duhlai val maw Chutin kan tan hlim ni kawl a eng ve ngei a. Down down up up down up Nang ngaih vanga luai thli nul hi Van zai rel a har lua e Di bawih te tuan tur zai rel a har ngei e Ni u u I zun leng ngaih vang hian maw Hmangaih meng mawi te. I zun leng ngaih vang hian maw hmangaih meng mawi te. Tikhan a hla chu chhuak ang. Chord progression kha en repeat char char a, a ngai vekin first, second, third, fourth ang khan a kal vek a ni. Thil har awm lo, a strum dan kha down, down, up, up, down, up khatia strum kha a ni mai. A bul tanga tawp thlengin. Awle khati zawng kha tun tuma guitar lesson kan zir theih chu ni sela. He ka video hi chhai tia hlawkpui nei lo nei nih chuan khawngin min lo like in min lo subscribe ve dawn nia. Guitar lesson leh pekah kan inhmu leh theuh dawn nia.